Sipai thuam phur ral thuam le cha khai phur thlawhna te hi an tangkai em a an tel lawin ral do tak tak thei ani lo tuipui rala ral do tur ngat phei chuan heng military transport aircraft ho tel lo chuan a chet thei lo ti ila kan soi sual om lo ve ral thuam le tank te sipai motor te tuipui rala chhop kwal nan heng sipai thlawhna lian te hi an tangkai em ani chung zinga chuan eng thlawhna nge lian berang ti hi zawna tampol ani a sipai thuam phur thlawhna Lian Zual best collection Mizo channel thlir tu te karon chhop chhuah sak dawn cheu ani Lockheed Martin C-130J Super Hercules C-130J Super Hercules hi USA a indo thlawhna siam tu Lockheed Martin ho duan chu ani a version thar ber hi C-130 Hercules ani Super Hercules te hi kumsang khat zakwa somkwa paruk khan thlo tran tir ani a hemi hmalam hian C-130H chu man thin ani a C-130H chu siam dang lamin C-130J Hercules chu aron siam chuak ta ani kumsang khat zakwa somkwa pariat atang khan mumal taka service tran tir ani a sang hi sompali thleng khan Super Hercules chi hrang hrang zan hi somriat siam chua chu ram sompaliya hral chu ani a atam ber chu US Air Force te US Marine Corps te le Australia Canada India Italy le United Kingdom te chu alar zual an ni a Royal Service te man hi Hercules C-5 ani bawk ani he Super Hercules hi an ton som pakua arit Bungraw a phur thaya sipai somkwa pahni emo sipai motor om khau HMMWV anti hi pahni a phur thaya sipai motor lian M113 chu a phur thei boka C-130J 30 range phei hi chuan ton somni lai ri ta phur thei ani sipai za somni a phur thaya he thlawhna hi India po hian a hmang tangkai hle ani Shaanxi Y-9 sang ni som pakhat khan China chuan sipai thuam phur thlawhna thar zawk le tha zawk duan chua tum thu aron puanga Y-8 chu Soviet thlawhna AN-12 Antonov atangin an ron siam chuaka Y-8 atang chuan sipai thuam phur thlawhna tha zawk US thlawhna C-130J Super Hercules King Phatur siam chua an tumta ani Y-8 chu seizok le lian zawk a siam dang lamin Y-9 chu an ron duang chuak ta a kumsang ni som khan thlo chin tir ni in sang ni som pahnih khan Chinese Air Force 10 an hmang chho tran ta ani Shaanxi Y-9 hian sipai bungraw kg sing ni sang nga vela phur thaya overload phei chuan kg sing thum lai rit bungraw emo sipai emo a phur thai ani he Chinese sipai thuam phur thlawhna lian hian sipai za paruk le paratrooper parachute zuang thlachi sipai za somthum pahnih a phur thaya ZLC 2000 anti sipai motor om khau zet mai hi pahnih phur thain parachute lian taka thlak thei ani bok Y-9 hian sipai motor hrang hranga phur thei zinga sipai truck lian te cargo container te baka adang te a phur teuh thei ani Airbus A400M International Airbus A400M International hi international project ni in khovel puma mamo tu te tan lei thei tura siam chu ani he thlawhna hi kumsang ni pakua khan thlo tran tir ani a atira chuan ram somin an ordara Germany hian somruk an ordara France in somnga Spain in somni pasari UK in somni panga Turkey in som an ordara ni sang ni som pathum khan hral chhuah tran ani a he thlawhna hi US lam company Lockheed Martin ho siam ni in C-130 Hercules le Transall C-160 thlakna na siam ani dewani Airbus A400M hian ton somthum pasari arit a phur thaya sipai motor armor vehicle hi pahni a phur thaya trumkong sei vak lawa po trum le thlok chuak thei tur duan ani Kawasaki C-2 hi Japan sipai thuam phur thlawhna ani ve thunga Japan Air Self Defense Force in
kumsang ni som paruk khan an hmang tran ani som thuma tanga som level Japan lam Air Force hian an order nge ama a sipai thlawhna an nei Kawasaki C-1 le Lockheed Martin C-130 Hercules Thlawhna na an siam chu ani Kawasaki C-2 hian ama a Kawasaki C-1i khan Bungraw le Sipai Phur hnem thei zawka ton somthum pasari point parukla ya Phur zawani Sipai za somhni Phur thaya UH-60Z helicopter po Phur thayani Ilyushin IL-76 hi Soviet Sipai thuam Phur thlawhna lian pali te zinga mi ani a kumsang kha zakwa somsari pali atang khan siam hna tran ani a hetiang thlawhna hi zariat lai siam chu ani IL-76 le AN-12 te hi Cold War laia Soviet horin rol berani a he thlawhna po hi ramhrang hrangin an hmanga India ngai po hian a hmangani he thlawhna hian ton som nga la yarit Bungraw le Sipai a Phur thaya indona man ruwa rol pui le khol ri tak te mun chengkera phur son na na duana ni pakhata trumhun enkol that vak lo le rual rem vak lawa po truma thlok chuak thei tura duana ni bokani tin trumkong sei vak lawa po chetla thei tura duana ni a Siberia vuram khowota le Arctic rama te po alo chetla hrep to ani Xian Y-9 he thlawhna hi Chinese sipai thuam Phur thlawhna nei tharber ani a China company Xian Aircraft Corporation hoten Russia le Ukraine ho puina atanga an siam chu ani hetiang angalian thlawhna China ina siam chu masak berani nge a sangkhat zakwa somkua atang khan hemi siam chuak tur hian tran ala chawa kumsang ni som pathum khan Y-20 hi avei khatnan thlo tran tir ni in China hi US Russia Ukraine te dota sipai thlawhna lian ton zahni arit siam hlotling masaberani a sangni som paruka tang khan he sipai Bungraw Phur thlawhna hi pangai taka man tran ani chawani Y-20 hian ton somruka tanga somruk paruk inkara rit Bungraw a Phur thaya indona man ruwa ral thuama phur thei zinga type 99 series ho angte hi a Phur thaya Europe le Africa Australia le Alaska te alo hrut kual vevio to bokani apon lamlan dana po hian moi hnai le tunlai zo ka siamani a Russian thlawhna khol D30 KP2 turbofan engine a hmanga China in thlawhna lian a siam le tur YS-20 a po he khol hi vuatum ani bokani Boeing C-17 Globemaster 3 Boeing C-17 Globemaster 3 hi US Air Force ho manrim berte zinga mi ani a khovel mun ranga US sipai te chetlatna a sipai le Bungraw ral thuam phur kolnan an hmangna satak zetani he thlawhna siam chuak tur hian kumsang khat zakwa somriat borvel atang khan mongvomba angphat phata phar buain tranan la chawa kumsang khat zakwa somkwa pakhataron her chhuwa chuan ahma saberatan thlo tran tir chinani a sangkhat zakwa somkwa panga khan pangai taka chhor chhawani ta ani US in sipai man ruwa a phurna thin thlawhna Lockheed C-141 Starlifter thlakna na siamani a he thlawhna hi zahni somnga vel siam chuwa to ni in US Air Force baka khovel ramtam takin an hmangme kani he sipai Bungraw Phur thlawhna lian hian ton somsari paruk point parukarit a Phur thaya US Army tank M1A2 Abrams tank emo striker anti sipai motor om kho pathum chu a Phur thaya tin AH-64 Apache helicopter pathum lai a Phur thei bokani thlawhna trumkong mam vak lawa po chetla thei tura duanani Antonov AN-22 Russian sipai Bungraw Phur thlawhna AN-22 hi turboprop aircraft chia chuan khowela lian berani a sangkhat zakwa somruk panga a siam chu ani lai khan khowela thlawhna lian ber anga chalani AN-22 hi Soviet hun laia an chhorrim berta zinga mi ni in an siam chuak tam vak lo le ngal he thlawhna hian ton somriat arit a Phur thaya sipai motor rolzet mai BMD2 pali laia Phur thaya thlawhna trumhun enkol that vak lo le rualrem vak lawa po a chetla thayani tuna hian hetiang thlawhna lian hi Russian Air Force te chuan pali vel chau an chhor to a
Russian Air Force hnuai Independent Military Transport Aviation Squadron hoten an enkolani hetiang thlawhna dang sompariat te chu da thatani bokani Antonov AN-22 hi Boeing C-17 Globemaster 3A in a phur tam thei zoka mase C-17 hi kholthar le changkang zo ka siamani thungani Lockheed Martin C-5M Super Galaxy The Lockheed Martin's C-5M Super Galaxy hi US Sipai thuam phur ni in an hmanrim berte zinga mi ani nge US Sipai thuam phur zinga chuan he thlawhna hi alian berani a C-5M Super Galaxy hi sangkhat zakwa somruk pakwa dei to atang khan mana lo ni to ani kum sangkhat zakwa somret pakwa thleng khan hetiang thlawhna hi za somthum pakhat siam chu ani a chungzinga za somni panga te chu tuna hian la chhorme kan ni tunhnaya C5 Galaxy hi thuam thar ni in changkang zo ka thuam thatani a United States hian somnga pahni an order le nge ani Super Galaxy chung hi azaw hle a ton za somni la ya phur thayani M1A2 Abrams tank pahni phur thayin Sipai motor lian Striker emo LAV-25 emo HMMWV anti hi somparuk lai a phur thei bokani he Super Galaxy hi US Air Mobility Command te Air Force Reserve Command te Air National Guard Unit 10 an enkola he Super Galaxy aircraft hi sangni somthum thleng choron tum ni a hriatani bok Antonov AN-124 Antonov AN-124 Ruslan hi legendary giant anti trinani a AN-124 hi sipai thuam phur thlawhna hman meka AN-124 hi sipai thuam phur thlawhna hman zinga chuan khovela lian berani meka kumsang khat zakwa somsari pakhata tangkhan hemi siam chuak tur hian tran lak chho ni in kumsang khat zakwa somriat pahnia avoi khatnan thlo tran tir ani a sangkhat zakwa somriat pasaria Soviet Air Force 10 an hmang tanani kumsang khat zakwa somkwa panga thleng khan AN-124 hi somnga pali siam chhuah to ani a ram somni chuanga hman mek ani sipai thuam phur ni ma se ram tam jok te chuan sumdong thlawhna atan an hmang bok he thlawhna hian bungraw emo sipai emo ral thuam emo ton za somnga arita phur thaya sipai motor te helicopter te a phur thayani darkar khata KM zariat atanga KM zariat somnga achakena thlok thaya atui bom khat hian KM sangsari zanga a thlen pui thayani ole khati zong kha tuna ta na video kan en ho theite chu ni le ta video dot len lo nga chang tho don nia in zawa in mangtha le vek ole